lal nu ro thap sai ming lian ni le a pasal tha te bung riat na ziak tu zela boy tlung chang pui ngo hi ram upa le ram zau zat mai ni in si le puk tri bai om tak tak te atamin he ngo hi azau em maya lam zo khuwa tangani som kalvel tura hla zo sang khuwa lal chon ruma khoram shula mual pakhatin aron suchia chu mual ron sutu chu kan le in zo sang khuwa hi ni ban le ka hla ani to nge he ngo hi azau ma wang te poniang ram lai li tlo po phak hi khoi khuwa ve a po an la om lo hiala lam zo khone lam ram hi arama changbik le zualin chuni satwang lai po in he ngo hi athim khung thei hialani pasal thatam tak lo bo pil to naram lo ni thinin awar fal chun pasal tha te thlan ti in an soifo bok thin he ngo a hian satin an fuan khom ta emoti turin an latam ema thom maksak tak hriate enge ani fiat hei si lo tri bai om em mai te an latam ema pasal tha in ti na zong tam tak palngam lo ngo ani miawa wangin nau pang huai bak soi thainan tak po an mang thin hial reng ani he ngo a hian patam tak po an lu dril ngam lo mai ni lovin zan riakin an lut ngai hau lo bok ko jing tlangwal te ero chuan hlau chu soi lo aram ril thei ang ber dai lu nge tumin malaman pan sau mai si a enge an tonanga enge an chunga lo thleng ta ang le kuanu chau lo chuan an hreder si lova ko jing tlangwal te chuan buaina le harsan na nei hran lem lovin an tumram chang pui ngo chu an lut tran chu ani tareng maya pasal tha rang chi nga chuan ma hruai in valu pa man ku nga chuan thu tha in tlangwal a fui renga chutia nileng deuh tho a an han kal hnu chuan mun rem taka chuang chuak hlolin akiang maya luite tui lo luang ker bok nen pasal tha rang chi nga chuan khaile helai hmuna hian ria hmun sualila silai man ngam ani don lo awangin in thal mangin chome turin zong ram don nia tin hesa hi afingin mishing ama pel tu te pel let athiam em mai antile ngala anu thar mu kan om po in mani in chuilo ram ni se a thang a han ti chuan tlangwal te chu che sangin karlova bu mi som ve an len theina turin in hoitonin an han sa a pasal tha rang chi nga chuan khaile kan in pe khat le maya nak tu lama kan du thu la sam lo deuh lai kan khoi chun zom le mai don nia herama hian tu ma mania wa ran lo kan tiang walu papol le kapol in omanga chu keinin atu langin kan sem leang cheu a han ti le a so me zong te point vashit varung chena anron hon khom tak newa chuan an zan ria me khopsa an nei chu ni tareng maya chung sawa te chu chum hal thuain an han in pe meu chuan khua athim chu ani ber to mai valu pa man ku nga chuan khaile me pui kha han chomeng ula zan ria bar thuai te ang u mun ma kan ma mo do na he ngo hi an soi angani chuan buaina engtik lai po in tong theia in da ila kan mut point kan hriamin min hlat su se eng po to kila mania bo lovin kan vain kan chakzo kan ti hi hriat reng tur ani bokang sai ming liani pasal tha te kan ninga ye a han ti dap ta ka chuan tlangwal te po an beng an valu pakam chuakin alu ti hriat tak chuan an lo bu ngata zanria chu buat sai thuain chutia tlangwal te chavel mi zia chungun takin an hruai tu te pani chuan an lo chik ru ra na han tri deuh om dan phung hlo khopa buai tuma an om lo chu an lom ru phian renga pasal tha rang chinga ero in enge moton an nei don tlata hriat na nei thum chu hun chu alo thlenga ni chuan mi pafa dik takan hriat ngei tura po aruat mia bok a mela ero an chiar thiam mai hlau ru takin a in thunun hle thum heti mek lai hian chimlam kholian tak sitlang khuwa lal chon ruma kho pasal tha
lian ngora chuan an lal chon ruma chu en ran chung chuan lalini ka hailo kalal po in nge ye mase ka farnu hi farra kan ni wangin in kun mor po khan handek te u imi le sa ni ve tho tui khur khat ka zen pui te hian karal chem in tok nge in siam thak in chunga katim ngai lovang ti in an lal chu amel kal maya he pasal tha hi farra panei to lo ani awangin an upamin fapa soivela chuan a farnu sang lian pui chu adu lo chung khoi lui tumin alo beya anu traparam chuak lo ho in soivela hlotlin ma in aron nang man rama si tlang lal chon ru mangai po hi mi pat mai chian na konga mitlada tang mai ni in nula ai zong khoi mai po relo mi ani na chu a hopol tak mai mi anom ve rualin an lal le an nung zui tu te a thil ti zom ve tlat mi anom ve bok nen si tlang kho chung bo ruak chu ari thin renga khotual thu a chede reng chu ni ber mai pasal tha thang chera khual thang pasal tha chuan chu in nek chep na chu a huat ema wangin an lal po hi akhak ngun renga alu khai du mi an lo lalan thuai aring tlat renga ni si tlang lal chon ru ma chuan pasal tha lian ngora chu hanmel kho to chung chuan wai pasal tha kazara chial eya pasal tha no pui kalan ve mai main kele ka upa te thu i zom don lovamo i farnu ni khualawa tikhan ilali pu ve mo ti in a hanmel kho to maya chuwa trong camera chuan atana thil poitur aphu chuatir ta sia lian ngora kut churon phechuak zokin lal chon ruma bek chu aribur maile upa tele an fa telo om vereng chuan pasal tha lian ngora chu an han bo hu chung po chuan pasal tha thang chera kai ruai ni khuwa a hriat tirata a thiam thil engkim a hrila ral ran midik takte ma ruai tu kong har sa a po re thei chan hai te nu chon mi alo tura alo rual chu ti maya man si alo ni hau lo mai lal upa tele an fa te chu lal chuat puya chuan an tlu thum dotin an chiao thot ta mai sia chu ti lai chuan tlangwal then khat ron tlan lutin sang pui hlau tre that thom nen lal in chung thom arin tak ema chuan pasal tha thang chera po lal in chunga chuan aron in kho lut ve ngal zok maya chu ta thang cheran anaw lian ngora an lo bor lai maya han mu chuan athina save ta zak mai le a eng chunga in hriata kanaw ku thlakin lo tum chu le kho khat lal le a upa te che dan tu rem ni le tin lian ngora bo tu a hnayami te chu atuk ve ta chor mai le chutia pasal tha chon khau mewin ma aron son ve ta ka chuan lal chuat puya chuan lal upa tele an fa te chu an thal ta phung mai sia pasal tha thang chera chuan fiak thak hian tu mindset la to su enga thilom zia kanaw tin lian ngora chu a han zo chuan lian ngora chuan thin rimit meng sen ram chung chuan he lal le au pa te hur her wang hian ka farnu chunga eng po thleng se lal chen hian in lu ka khayang in riem tin han mel kual dan mai chu lal le upa te chuan soitur an van hle mai pasal tha lian ngora vek chuan he khoten om hi pathang ka chua san ngal dona he lal thu zom hian min ron zui lo hra mang che min zui tu ta chu lu zuar in ni mai tin upamin fapa chu a han kok saka dam lo haula ka farnu thin dam na turin kalaron kir leang a han ti sak mai chu upamin fapa soivela chuan an pasal tha chon khau thang che ra khan an lo boron wang maya a thel theina na lo cheve a nga in pasal tha lian ngor i farnu nen hian khoya ma in chuak lawang lau thu zala a thu zom mai ro alo ti chu apoita pasal tha thang chera chuan soivela chu a han beng hoi sok maya a beng na bokaniang a painok nge pasal tha thang chera mit meng chu a thip taram ram hle mai lal le upa te po chuan an pasal tha khual kai me mit meng nel om na nei to hau lo chu
an mu mai lo chiang hle mai pasal tha thang che ra chuan soivel izakem ka fanu chunga engwanga chet langam nge ini tin nang hian iu pa fa te thil ti diklo an pa te nen in thupa kho chung mi pui za ve aya tam hian iom na hnuaya om hi an du to kher lawang le tuna hian mi pui po in thoma wangin lal tu la so an pung khome ke hian ilal na ang chung hi kaning ka khamta e ka fa te rual hian i khua ka chung te nen kan chua san do ne mong kai khola ka chuan lo in vengang che fa te u in lampan ula in siam ro in kong dal tum chu an lu la mi amiang cheu ke point ko chua karon zo mang cheu ti in lal chu aron trong khum ve tatlat mai lal chuan rum taka thang che ra chu mel pa in pasal tha ilu khai turin mi kalaron tir nge yang mani lalte po za lo mi hi khoi muna po omla karon zong ze lang che a han ti chuan pasal tha thang che ra chuan digna rap beta diglo na chang cho ya vultir tu khuale tui mi ni hi ka thang to te rep lo ve angam fa chuan chang pui ngo a min ron lu khung aniang chu ta chuan mi chak te chawan ding chuakang a han ti chu lalle upa te po an men ko mai lal chuan chang pui ngo a zong in tumram in ban thlen don hau lo chu katlang wal te nan ron zong zui nge yang chu han chuak ta che alo ti ve sala pasal tha thang che ra chuan lal in kong khara ke che chua pa chuan angam fa chuan min ron zui mol teu lu zuar in ni mai a han ti vot raya hoilet le to mi alo chuan a in lam a pan san tawang wanga tuk chuan ai kham chuan pasal tha thang che ra te chung ku le thang to na te chung ku chu ko chua lung do an thu thap to pasal tha thang to na chuan pathang khoi khuang e kan parang hei ifa te pan hi hian mei chia te kan tum lam khua pan pui sela min ron zuan om pal thula nu kan dol deuh don em ni a han ti chuan pasal tha thang che ra chuan kal photang u kam zo kholam kan ta na hlata wangin chang pui ngo tan tlangin chu ngo kan pal chu thei chuan lal nu ro pui sai ming le ni khua khojing khoram walchin koronu luya tangin kan le lu theyang sai ming le ni hian pasal tha dik na ngai na tu te anga tin an khua hi arema kan ta na himang a han ti chuan pasal tha thang to na chuan lu lo pu ngatin kalan siam ta thuaya mei chepali an tel ve bok nen thuyan kal thei don lo riawin pasal tha thang che ra chuan a hretlat maya an ron zui bok chuan an buai thei ti hria in hai pui lui lama a in her puya he lui hi lui lian tak ni lem lo dam dup mai ania pial tlep thui tak tak atam thung chu lui pan chu an tan fu bera ringin chulam chu apan pui ta thuaya luian pona nu ma chu thup vekin korkam khan ruwa chuan thui fe akal ngat nu in rolo ku ngu ka uain kor chung pial tlepa atum thla kor chu a chuk zong in an zo ta ngata an nu ron chui tu te zong an buai nge yang le ma se heti rual hian sitlang ui sathiam an ti mai kola chu an lo mang hil tlat thung chutian ni te me uzui tu om lova hun an man nuwa chuan pasal tha thang che ra po angai ngam tran to tia sang pui ngo an han lu tur chi a chu an hnung lama tangin silai aron puak ta dot mai le sang pui ko ki chu silai mu chu an ron thoi thi thotin sang pui chu atre thot nge pasal tha thang che ra chuan man moin tlan ro ngo pui songil takin panang cheu sang pui ikal thengem a han tia sang pui chuan lu lo bu khumin pasal tha thang che ra chuan a fa pa upa jok thang khu ma chu han melin taya chak takin kalpui ro kan ron phang ma cheu chu chol su a han ti chuan a fa pa po chuan mei chia te chu chak takin a kalpui ta zara soivela khan a thu nuai thei tlangwal te a khom ngal zunga ma se pasal tha thang che ra ma chon chak lo tak mi an lo tam nen chuti chung chuan lalin thua han nei ta ka chuan mi som nga don ron thok chuakin
pasal tha thang chera le pasal tha lian ngora hi anlu in ron ho na nga sang pui hi in ron ho pui ngai turani a han ti chuan tlangwal te po chu lau thu zom lo ngam si lo in phum ru travin an ron ta ze la lo ni pasal tha thang chera chuan si tlangwal te u min ron si u ka ti kha in lu ka khai nge yang a han ti hek mai chu si tlangwal te po an tim te hle mai an upa fa soi vela chuan alo fui ve pung nen an ron pan le a pasal tha thang chera chuan alo masa ber chu a han kap lir ngal top maya lian ngora silai aron puak zam ve ngal zat chu tiang reng chuan tol zel chungin an in kap zau renga atu ve po in pom sil ngam chi a si lo chuan ngopui chunga po zan khua in an in ta zak maya heti mek lai hen khozing mi sangwal nun zir mek teriana mun an nai zel ti reng an shelo khozing pasal tha sang chinga le anaw te poin an tum taksa chu pel fu thei der lovin an bero an ti dong du hak lo thei to pan chu meka ni an han be nu po chuan an nu la a chet la te poin an nu an lo le mak mai chu mak ti in buk kot me chem chu ai chuan thubial tiavin an soi ho laya an vak chau tlang nen valu pa man ku nga chuan khaile mudlam mai la naktu ka pasal tha sang chinga hoten chim chak lama tangin minron kualanga voin lama anu kan mu bin ka hoten nu kan la thungang chui zui tur hi tam dung ngai le min ka hello chu wangin kele zahema sang kap le na le ek chete ate hian kan ron zui zelanga marlam tlang dunga biak liana hovin lo in tlar ve thung se khoye molaya zong kanin chui chuang nge yanga thal thana murem chang kan om main karing a han ti chuan lo bu ngat lomin valu pai narot anga bozui rilru ran chung chuan an mutasang sang loma chutia tui tak mayan mutlai chuan an om na bullok korte nar lama khofing cha ma si chuan silai puak in chon ot thom chuan khozing wal rual te chu akai tho chiang hle mai valu pa man ku nga chuan wai ram reni thin ve nen awamak ta dur vele khonge I han fia te ang u ati chuan tho sangin silai fung ruk lai an kol bok nen pasal tha sang chinga chuan ma ruin korte chu thim tham zinga chuan chak takin khozing wal rual te chuan an zoliam chho ta puan maya pasal tha thang cheran achak lokaron lor zok tlangwal pakhat a han kap tot mai chu tlangwal po chu a chiau ngoi mai chu ti lain thang chera fanu le anu pui sang pui ta chu hlau thon na nen an kal hlei thei to me lo chu ani ber mai thang chera fa pa u pa ber chuan kanu sang pui chingi thei top chu ram te u khua var trep tong chu kapa te poin duain min nai to e hlat le ram tum te angu tin anaw chi athang rema chu han melin rema ma ruele la kortela wa hi chun kal hlek suang che ma kan pan le ramang kan chawlu tuklo nan korte tui omna kapa point thang chatani rengania a han ti chuan thakur zain chung me che om nem te chu an lo tho chuak le trai a chutia kal le an tum lai tak chuan an thang korte kiang lungpui chunga chuan mihring pian zia lo lang thut mai chu chingin a han mu chuan tre thotin soipo soi theilo chuan chulam chu kokin akhur ngal loka ma se chu mihring pian zia lo lang chuan odam fiat kak mai chuan lau su lau tur kan ni love khozing wal rual ten kan lo ngak renga cheu a han ti dam ta thlapa chuan tlemin an hlauna po azia sota pasal tha thang chera chuan an malama afanu chingi o ngei mai tre that thom an riat khan chak takaron dok thapur purin afa te kiang alo thlen chuan kormong lama meicher en chin lova mihring ruang am machona aron din chat pa chuan fiak thak chuan tungai ni ronin lan ro a han ti fiak thaka valu pa man ku nga chuan dam dap chuan pasal tha in thadullah isilai ko morin leilam bi te se khozing khualal ro pui sai ming le ni pasal tha te kan ni e
eng buai na nge in ron nu tak zel chule kan kianga hian ron tla thathuai ula kan siamin atok hlau palang cheu sai ming liani pasal tha tem lam kan thai do ne me che om nem po sai chil dur du mi te la ka kan lam chon hem in dal hlau da nge a han ti chuan pasal tha thang che ra chuan chung tlangwal rual te chu eng za nge an ni ti po hremi alo ma se pom chil turin an lo in pe vek to ti an trong che rem dana a hai hau lo rang takina chung te chu anor loka kanau kornar kam hoin ron tol role a han tilang langa an thang lok kor lung lian an han pel chu tlangwal rual mi som ni vel launa le enghel nei lo ti hriat zeta vai bel lo fobling sup mai han mu chu makati kher mai chuta o a hriat fo to ngai mai chuan si tlang pasal tha khual thang chera mo mi pa fa in ton na ngo chu avare lo vele ti thom chuan pasal tha thang chera adin tir chot mai ama me cher enga chuan pasal tha rang singa chunui sang chungina ron ding lang tawa mai le pasal tha thang chera chuan wai ku do vanau rang singa mo ti na nui ve vara pasal tha rang singa chuan khaile nau te u lamang o ti in kor nar lampan chuan pen chu arwal ngal zata korte chep lai tak bula chuan tran lo kho in si tlangwal rual te chu an man mo hle mai soivela chuan ron vin tuarin phawatila kan boro nanga kan man ngai turani a han ti thata korte chep ko sang taka chuan mi som thum don chuan ron in no luta chuta le an be sei pha khau lo thleng ta silai ron puak dotin chumi zo rual chuan sai ming liani pasal tha te khayo lamang o tin kil tin atang chuan mishing sak ruang ron dok chuak zokin korte chep anin no khom na chuan mi pali lai ron zuang lu tin an cheman ron vai phezok zok mai chule chu korte chep pa chuan thir in khak ri chor le mishing ti sa thler kok thom te rutliak ri rop thom te le an ao chiao vong thom te chu are ta nuai mai le si tlangwal rual te tan zong in rin na man le an chem phorna hun re ngaom lo an silaya an lo in dan la asot thui lo ro pui si nen chu mun che paron zuang lu te la chep takara hriam lek an thiamin an cherang em mai sia kor che pa lo la lut ve lo ten set lak an han tum lai tak chuan an kiang loka tlangwal ron tum thla te chuan dim bak sak lo chuan an ron sat bungo ngoi tamai bok si nen si tlangwal rual te tan zong lungai na mun chep ani ber mai shangkap liana ma chuan na reidinga rei a hriam lek dang thei reng anom lo ama palianina chak bok nen alen ang ai narang em mai le ngal nen a chem frol zet mai mi van tlang man thin ai ma alian a han molte vai zek mai chu mishing ti sa aper chuaya an kiang korbang le na thela chuan thisen achik ber chuai mai le zahe mala gugru ruin achang le ring emin oi kanu a han ti vei rol nen chunga pui chung rap om to sa chu ati rap thak le zual chiang hle mai khojing wal rual hriam chelek an thiamin in malbei mel mate machom an thiam bok nen an ni ain tamzok ma se tol hau lovin an mel mate ero an tlutam hle to thung sia kol lo eng tran thleng po chuan chunga hringfa te in sam thom chuan re ti reng nei lovin si tlang khuwa te po in tol let na hun an nei lo ti an sian ema wangin an ma thil lo thleng chu ton tlang ngai tumin tran an kho ve sau sawa an ni aya tlem zok an ni na chu huzuam pha in ramrem lama tol chuakin tran an kho let ve ta tlat mai le khojing tlangwal te po pathum chu an tlureng to chuti lai chuan pasal tha thang chera le thang to na te chuan khojing tlangwal te ron do le in chuta si tlangwal te khual kai pasal tha pathum le pasal thanun zir mituai tir ten ma an han som zet zong huai sang rual poni se an mel ma te laka tolan tum lo ti chu achiang kher mai
sangkap lian chuan amai thisenin abo sen zui to chu han hui pokin kharo keima sai ming lian itlangwal khojing wal kalame tia achema han vai ko chuak zor mai chu sitlang tlangwal te chu an tlu zoi hian ber mai akianga pasal tha sang chingan aral chem aron choya an inveng ton thiam em mai si a sitlang tlangwal panga te ti lo chu ding zo reng anom to lo chung tlangwal te chu in pe in an thing thiran maya pasal tha sang chinga chuan anaw te lama kut phar chuakin naw te u in pe to te chunga kut thak lo tur ani nga ye in siam da thla ula han hnung khir ro a han ti chuan zahema tlangwal lian le sek phiar tro mai chu maya thisen kai hnuang chung chuan ron pen chuakin ten om ho kan ho tu pa thu ni lo se ka sat pher vekang cheu a han ti khur mai chu an va han lau te reng em an khur zoi chu ni ber mai sang chinga chuan an thian te pathum in hliam te chu an hliam chu a han bi thuak ka an lo hliam na hlom phian maya sang chinga chuan thim jing ni lo se an in hliam kherero aring hau lo thung pasal tha thang chera chu han hoi kual ruin sitlang tlangwal an man te hna chuan khoya nge in upa fapa soivela hi a han tia sitlang tlangwal kham lian a chuan pasal tha ka hre hau lo ati mek lai chuan korte hnar lama tang chuan mishing in vin thata o ka ten om tin reng chak chuak thom le ron in nu thladot dot thom lo ri chuak ngalin chulaman han en chuan sangkap lian a chuan upa fapa tho khual thanga chu aron nu thladot dot maya aron nu thlatu tlangwal lian sek phiar fat mai la chu thisenin abul sen zu mai sia pasal tha thang chera chuan khual thang khoyang e soivela hi om soivat ro a han ti chuan khual thanga chuan ama man tu tlangwal maya chil a han chak thot mai chu apoita chu tlangwal ku churon phezokin khual thanga ring ru churi rupin anung lam hoi hu chuan atlu sop tanula zahema chuan akianga sitlang tlangwal chu achip sama han thamin khoyang e pasal tha soimi chu om i soilo chu ni khabe ka koi bal don ania a han ti thum chu mai chu tlangwal chu na hlau nge mai min ron bo hlim khan atol leta abak ka hreto lo a han ti chuan zahema chuan chu tlangwal chu a han khai kang lopa pasal tha thang chera ma chuan ne zet main a han nem tom to maya chu tlangwal po chu a tre thot nge thang chera chuan khaile in kholam pan le ta ula in khua chu karon kai le nge don ti hi in lo hril don nia a han ti chuan chem pakhat hum tirin an le tir ta hloma an liam tur chu zahema chuan ring deuh chuan thi in du lein lo lang le don nia a han ti zui lua midang te chuan lo nui hak thung valu pa man ku nga chuan khaile sitlang pasal tha khual kai me sitlang wal rual vekin an ron na chan che hi chan tha ta ka om ngei na rin om kulaya khwan bu kan neya tiro u chulam chu ipan thuayang u rongbol tlangwal pathum po kan ta e a han ti chuan bu lam pan chuan an in zui thla thama bu kan thlen chuan an chan chin te pasal tha thang cheran a han soi ta zara valu pa man ku nga chuan oho chu tiang chu ni mo kele kanau ten che thodom nga tila chu in lalu chuan salama mo nge yang mei chia ten zalen na an nei zau zo nan a han ti chuan pasal tha thang chera chuan then sak pain nietro sitlang khu hi kalakai le nge yang a lo ti thop ve sata mei chia te chu an chau tlang boka tlom le za po don lovin bu ka chuan an muhil bora valu pa man ku nga chuan khaile tuk chuan te ei thuai la pasal tha kha kan mei chia te kha an ron hara ei tur i lo hlui mai don nia i ho in lo ha dam ula tumpang beram chuak kan nia kan han be sei chun zomanga nang ni point ha dam in mamo e hei tlangwal pali in an vil reng don cheu thlamuang in bu ka lo zal ro a han ti chuan pasal tha po a chaw ve to boka
tloma la ran lovin anu pui kianga chuan atluzal ve ta thuaya khojing tlangwal rual te po tumpang be tur chuan in sem dar ngal sang sangin zan lama an soilok to anga in thren felin valu pa man ku nga ho chuan tumpang nu chu an chui tapar para sangkap lian chuan chu tumpang nulian zet mai chu han bi chik le zualin abul maya valu pa sanubi a kun ve ka chu han kheu zavin kapu hei kan sa hi adina piangin anulama hoile tlat maya kadu dana chuan pani emo pakhatin emo afala chui masakhi tha in kashia a hanti chuan valu pa man ku nga chuan alu lo bu mat ngatin ole nang le he ma hian ma shuai fal ula in thom threpa in kan ron zu yang cheu a hanti ya sangkap lian chuan ole ti in alu alo bu ve ngata ek chete a lammai tuma valu pa hoile chuan ek chete a chu amuta mai silova khonge kan ek chete hi a hanti chuan biak lian chuan kan in pai ruak lokang eo ati ni kha min ron zui le mayang a hanti a valu pa chuan ui suka kan lo nga lo chuan in kalsan na chi ni in alang lo min ti khotlai vek don ani hi a hanti a biak lian ale sangkap lian anui za chu an he pet fanin nui chualo sha mantum ti chu alang renga muam dawm po an nga ma chuan ek chete au that thom le an lampana ron tlan buan mai thom chu an hrengal thuaya ek chete chu aron langhal zop mai renga ma se anunga ron lang chu an han mu chuan ek chete lam re an ngai tu thei to lo tumpang ki eng fim rul mai ki sheulian em mai boxi chuan ek chete chu pir phalek lekin a kual zar maya atum pang ki hreu ngai monile ek chete an athian ten hoi hai tak chuin an thlir thap ti a hriat chuan sangnap paman kap ta cheu aron ti tak thata chuan sangkap lian ate po chu har chuang ngal zokin ma se han kap don se alulam an tuma an ka sual vai chuan ek chete a an sai pal thei ti sharanin valu pa chuan adar bor vel nia a hriat lai chu tinin a han kap thor maya tumpang chu her loin sangkap lian ate din nalam ma chuan ron in herin aron dok chuak le ta pur mai le sangkap lian chuan launa nei hau lovin tumpang ron tlan thokului lui mai chaldar tak chutin wangin asilai chu aron puak ve ta dur maya tumpang po chu tom ping cho in a han ter deuh ata atlumai tura an ngai lain ron in herrem le in aron tlan chun zam le ta sangkap lian po chuan atum na tak afu lo ti in hai hau lovin biaka tuna a han ti that pa chuan man ku nganen chuan in thren phokin an sahim na tur lama ve an person dum nala biak lian a silai po anin sa seng rualin ron puak ve ngal thorin tumpang po kat noka ma selat lumai lo top mai amai ro chu ti zat silai mu apai to wange a che chu achak em to lo valu pa man ku nga chuan silai mu lo so zo to in tumpangin aki le shula phadu chunga valu pa man ku nga aphin pur mai chu an lo thlek thap loma valu pa man ku nga poin azuan son na lai tur mun mitsi ruran chung chuan tumpang chaldara tak chuan a han kap ta thui mayale anin kana anai mawangin kap fu viu ma se aron tlan chak boxi nen anin kap nai boxi nen valu pa man ku nga poin atum lok angin atruan amang phata hau lo mai tumpang chal chuar tup mai chuan ron tau totin valu pa man ku nga chu an thlang korte tuitling pam mai del per chuai khop chuan ataw leng thatalop mai le anaw suai te po lo thotin man mo lutukin valu pa man ku nga len thlak lop na lampanin an ron tlan thuaya chuta valu pa man ku nga tuya tanga aron thodir tlua mai chu an han mu chuan an nui zalu tuk chu an nui chuak ta roi mai le
chutia an nui za an nui le top lai chuan ek chete a bok chuan hey ti in roll aron chuale ta that mai le ek chete a chuan tlan ro hey ti in aron dok chuak le in aron in vai na samai chu an mu chop chu ngal zata khoi chun murualin anon lai mai an han mu chuan saruang phena bok ngal thlopin biak lian le rang kap lian nui zalu tuk chu an nui dir char to maya ek chete ala saruang phena bok ve ngot don se a thian ten an the chuak rang le don ti a hai bik si lo chu an in tlang le ta trăng mai chu valu pa man ku nga chuan eka tlan zero kha an la tam mai a han ti zui lu nga valu pa man ku nga chuan tumpang ki kara han ra be wang pa chuan tumpang hladau chu a han cham kal fan raya silai an han in lon on zo chuan ek chete apo atlan liam tak puat na lama tang chuan muisen luk le biang ki bur chung chuan aron let vele na to a sangkap lian ten an lo mu chu le nui za si in sum si chuan andul andom le ngoi thina ek chete chuan han mel kwal dan in chi mom thiam hle mai min pui mai karin laya a han ti bala valu pa man ku nga chuan lo nui pa chuan isabel po ngai sakman lo le ka zangte takte nei hlawa i han tlan chiam mai chu a han ti chuan an nui chuak ta hok loma an nui za zual puya zia om ta ka chuan valu pa man ku nga chuan biaka bu ngak te kha va ko mai la helai korte tuiring hian bu kan lo zara nge sitlang pasal tha te po an chaware deuh tawng a han ti chuan biak lian a po chu tho tharin akal chuan i dera akal liam ma chuan zahema o in tlan ru hey oya ati thom chu hria in biaka chuan i hile kan zahema na ton dar ve an kol to te ang chu ati zo rual chuan zahema le athian te chu in beng nokin an ron tlan suak le ta zek maya valu pa man ku ngame po dul domin anui kia mai ek chete anui za ve si a mui nuai lam vung wanga a han nui duai mai chu nui le chongin tumpang tlung na kianga chuan chu mi sang nun zir tuai tir te chu an nui le top thei hial mai zahema po atlan liam tak trau na lama tangin a mui dom wangin aron meng ko ngal bur reng boka ek chete a mui a han mu chu le zahema chu ur em mai na nui ta kia mai le sitlang nula mel tha pani sang pui le chingin an mu hun chuan engtin tak tiang cheu mo ti in pasal tha sang chinga me po anui le hu thina chutia an nui za zual pui are nu chuan an pia lok nim phe na tang chuan biak liana aron nui chuak vele taro roi mai valu pa man ku nga chuan biaka ilakal na nge a han ti chuan biak liana chuan he matal bui kha mu ka cha ka in sum zo talovani kan kalange ti na tlan liam ve ta thu ya buk te zara thing tam tok tak an han fom nu chuan sitlang pasal tha te le an farnu te sitlang pasal tha chung pui nu te an ron lang ve ta thu ya chuta za he male ek chete ate lo vung sen luk mai le an mui lo oi duai mai an han mu chu le me chia te chuan mui hup tra tin kormong lam hoin an mui an pet fan maya chutia nui chuang ngam si lo nui za si a an in sum chu za he marun zo ta kalo ni nge ni ek chete chu han kok ang ve vo in zam lian in a mu ngat che chuan i mui dei duai chu le atinge nge yang a han ti chu ek chete chu lo duai du bik uk sui nang dei duai fe kho alo ti baklak mai chu tu mai in sum the nom talo mani mel mulovin an han in kok ve le ngal nen sang pui le ching in ui du rual an lo ni nen ngo khok roi khop chuan an nui tlang le ta kia mai pasal tha te po in sum thei reng an om lo chuta pasal tha thang che ra chuan wala te u tuitlinga khuan zu in bi te u a han ti chuan
zahe male ek chete chuan tuitlin na lam chu pan thuain an thla a an mui an han muzet chu in kokin an in nuilet ta top mai chumi zan kher chu an va han hlim tak em valupa man ku nga me poin tiang renga sa ka za na kanui hnem hi kala hello ative hial renga chingi chuan zanre ya va han hu phurom ve aron ti zau peka an vai chuan an nui le tadar dara zanria tan tumpang chek le a ko chung chu an so bul maya sachanin mi paten kut ol re ngan nei lo valupa man ku ngale pasal tha thang chera nu pui jam ku ngi sang pui le chingi ten valupa rong bol an pui zaka sa alian tham bok nen an buk bul korte kam hun zola ya chuan rapui zau hem homa tarang ta in chumi chunga chuan sa a rang tok chawa an chan chu pasal tha thang chera fa te pani chuan sa rang an lo vom kai zata tlangwal paliten thing tu atur lo vom bel sau savin pasal tha rang chinga le pasal tha lian hora chuan sapum pui an e bang chu lo sop da in me pui eng rin chana zan leng len hun om vel zet thlenga an han chan nu chuan tumpang sa po chu an chan zo chuan ita de reng maya valupa manku nga chuan ole zanre ai photang u me chiateri la tra mange kan malak lo wanga kan e man lok lo aleya a han ti chuan zanria chu han siam sokin zanria an han bar zo meu chuan an puar tlang ngang ni turani thu om dia in vaibel pakulai lainan dulan zu tan zu tlang chu ni permai valupa manku nga chuan khaile hei kan van ne siamin kan satum ber chu kan phetlu ta boka sadang po be sei lo ila kan pasal tha thanga te po in hol chuak velo lo anga I trong kama khojing khua in benbel in shelo bok nen kan rolin khua in chung kai lo mai aniang chu a han ti chuan pasal tha lian ngora le thang che ra chuan an lu lo bu khum ve mat ngatin ni ele in kianga che tlat fo angai huna lo la her chuak don thawlo mo ama sa in mel riat lang te ang u ti in anu pui ming te le afa te ming te lian ngora te u nau ming te a han soi zo chuan valupa man ku nga poin an khotlang wal te ming le lam zo tlang wal pathum tel ve te ming ne lam chuan han soi ve in chutia anin mel riat kual nu chuan pasal tha thang che ra chuan sangkap lian chu en wangin pasal tha ral that chunga fapa chuan ipa ila khum nge yang ipa hi athana zawa mun hlatak taka tlang san lalram wal chunga aniak nu chein athil tin soya hlo thin diktakanun man hi khuanun malasom thina michapo te nunero o omna neilovin an sak mingin riat hlo lovin an tham ral thin khojing wal rual sai ming lian ching hnerual te in ni hot mai rathe te kul nget niang cheu a han ti dap chuan sangkap lian a chuan in thlung tak chung chuan pasal tha si tlang khua tang hian engwang mo helai mun thlenga nor in ron ni na chan ber chu a han ti chuan pasal tha thang che ra chuan a vai bel han pak par chuai pa chuan muang ban chalin si tlang lalte ne na an in the thu dan chu a chin chuakin a soita veka zahe ma chuan a mai chuan chung ni na chuanga an du apiang an nei tur le nei theangai mi te chu pial ra la ka thon thre hau lo mai lo ngoi tak ro kan lal nu ina hriat hun chuan za ngai na an chunga lan tir hau lowang le mi pam ham le duam te hi chu khojing tlangwal te mi huat ber an ni thin si tlang le lung kara le hun chuan lallu ka khai nge don in alan tak chu a han ti vot rai maya chumi zan chu zan rei moi tok tak an han men nu chuan valupa chuan khaile me chia te kha pasal tha thang che ra khan buk pakhata iria puyanga abak zong chu hei buk lian zo ka hian kan mu thung don nia a han ti a lo pom tlang takin anin threndar ta sanga heti mek lai hian si tlang lal in chunga chuan an tlangwal te
pasal tha thang chera zui tu te zinga mi nungdama an hotir le tak te panga chuan lal in chunga an lal le upa te hriata chuan an thil ton an han sei chu an thinarim tlang nge mai chuti rualin khojing khuwa hi han be ngot don ta se pasal tha nei to lo khuwa an ni na chuan ngong thui tak anei loi bok si nen lau chuan a hmui chu han pet fanin ole ka unau pa pasal tha zakara le a unau pa zachuna ita o phot mai te angu ka unau pa van zawlal khuang lo ma khuwa akal turin valupa in ron thang chuak sela chung mi te chuan kalal in ron moi rang ro se a han tia tlangau pa po chu valupa muturin atek chuak ta thuaya chung tlangwal valupa in a han thlan chuate pathum chuan lal ina chuan lu ron dil dak dakin lal chuan o kadam thua min lut turin alo chhon hiala tlangwal te ma chuan si tlang lal chu a han thuding de uta khaile hei kan hriat tlan theu angin pasal tha ralrama min uap tu tur kan nei lo awangin ka unau pa khuwa zanliria ka kal ngai na hmuna in kal don ani inawin puyanga ye ti in thu han thlen ula in tong kam thiam ang tokin ka ming chalin ka unau pa pasal tha te han trawo te ukhai pasal tha chongma nga te soilian ate kal khamate aneya an nau rual bik te po mirin tlak tak tak te an ni bok tin tlangwal som nga vel tal min ron uap tur le ral be na konga poimo katlangwal om chun chun te ne na zirtir turin kamamo ti thu hi han thlen te u ka u chuan min lo beng khon nge yang in ngal tha man in phut ang ka pe nge yang cheu a han ti chuan chung tlangwal pathum te po chuan lal thu chu bu khum ngatin lal in chu chua sanin van zau khopan chuan chung tlangwal te po chuan tuk chuan e kham chuan si tlang khuwa chu an chua san ve ta thuaya heti mek lai hian khojing kholal in chunga po khual thu thanga tangin si tlang kho chung buai thu le an pasal tha thang chera le anau fuai thin te dikna lama an tran wanga an khuwa an chua san thu an han soi chuan sai ming le ni chuan o chung pasal tha te chuan ka wang khuwa ron bel hlau se chuan karo puinan bel cha tur hei tu na po pasal tha kan nga aleya muangin kan thu thei tari chuan i si hi pasal tha te hu hang hian mual tin ruam tin mai ni lo khokhat lal tlang thut te mewa po omzia alo nei na sakher mai a han ti ve siama a upa te po in an lo buk chil ve ngau boka chun zam le zel tu